Tun tumah hian thupui pawimawh tak mai Kristian chhungkua tih thupui kan zir ho dawn a ni. Kristian chhungkua han tihah pawh thupuiah hian tura ni pathum tiin kan la chhuak bik a, a hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Jeremia bung 70 chang 11 Jeremia bung 70 chang 11 thu lo ngaithla hmasa ila. Mi kuttling lova lo hausa chu varung mahni tui ni lo te awp keu ang a ni a, a la dam laiin amah an hran san anga a tawpah chuan mi a a lo ni mai ang. Kolosa bung thum changa lo ngaithla leh ila. Kolosa bung thum changa Chutichuan in taksa peng leia awmte hi tihlum rawh u. Inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, chakna te, chakna sual te, duhamna te hi duhamna chu milem biakna a ni si a. Pathianin a thu thianghlim mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, tun tumah hian i thuchah puan chhuah lehna hun tha min pek avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa thuchah kan sawi tur hi khawngaih takin mal min sawm sak la. Lo thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten hlawkna leh sawtna an chan theihna turin I khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kristian chhungkua tih hi thupui pawimawh tak leh sawi zawh tih awm thei lo a ni a. Kan sawi kan sawi a, Kohhran a din chhung chuan Kan Lal Isua Krista lo kal leh hma loh zawng Kristian chhungkua hi a pawimawh reng dawn a, kan sawi reng dawn a ni mai a. Chuvangin tun tumah pawh hian Kristian chhungkua hi enge a nih tih lam hrilhfiah tum lovin Kristian chhungkua ni tura pawimawh nia kan hriat thil chi thum kawng thumin han sawi kan tum a ni a. Chuvangin tur a ni pathum tiin kan dah a ni. Tunlai khawvelah hian Kristian chhungkua kan mamawhna hi a sang khawp mai a. Sualna tam ber kan tih hi chhungkua in a zir loh avanga lo chhuak lo awm a ni tlangpui thin a. Chuvangin kan khawtlang kan ram siam tha tur hian Kristian chhungkua chhungkua atanga bul kan tan a ngai a ni. Mi fate va zilh hi a harsa tawh em em mai a, va hrilha nun kawng dik va kawh hmuh te hi thil harsa tak a ni tawh a. Mahni chhungkua theuha tan lo lak mai hi kan tih tur a ni a. Chuvangin tunlai huna sualna leh buaina tam tak kan tawh hi chhungkaw fuh lovina a hrin ti ila a dik ber mai awm e. Kan ngaih pawimawh zawng zawng sawina hun a ni lova, a langsar zual kan han lawr dawn a ni. A hmasa berah chuan tur a ni pathum te zinga a hmasa ber chu kan sawi duh chu chhungkaw din a dik tur a ni. Chhungkaw din a dik tur a ni. Chhungkua kan din hian Ram dan leh kohhran dan zik tluak takin kan zawm tur a ni. Ran anga duh duh inkawpa duh duh tawnsa pawpa inkawp kual mai mai tur kan ni lova, chutiang chu a nih chuan chhungkaw tha Kristian chhungkua a din theih loh ti ila kan sawi sual tampui lovang. Tunlai khawvelah hian inneih duh si, mahse kohhran lama inneihna zik tluak tak buatsaih theih si loh, mahse inneih duh ve tlut tlut bawk si hi mi tam tak te pawh kan awm tawh a. Court-ah te inneih zai te kan rel a, amaherawhchu court-a inneihna ringawt kha chu Kristian taka inneihna, Kristian dan zit tluak a nih loh avangin a famkim lo va. Chuvang chuan kan inneihnaah hian ram dan leh Kristian dan ziktluak takin kan zawm tur a ni a. Inneihna hi Pathianin a ruat a ni a. Kohhrana inneih hi ringtu mawhphurhna a ni. Miin Kohhrana dan ziktluak taka inneih a duh hian a thinlung chhungah Pathian tan room a awm ve a ni tih a lang a lang a. Chuvang chuan Kohhran dan leh he ram dan pawisa lova keimahnia keimahni thu thu a kan infawm nawk nawk ang hi chu chhungkaw tha din tura kan harsatna min siamtu a ni tlangpui thin a. Chuvang chuan he ram dan, kan Mizo dan leh Kohhran dan ziktluak taka zawh famkima inneihna kalpui turin kan infuih a ni. Chu chu a pawimawh khawp mai a, tunlai khawvel kan thlir chuan hei hi a nasa deuh deuh dawn ni te pawn a lan avangin he ram dan leh Kristian dan hi kan ngaih pawimawh tilh telh a tul dawn a ni. Chu chuan chhungkaw lo kal zel tur, lo thang chho zel tur pawh a hril thui hle a ni. A pahnihnaah chuan chhungkaw ei bel a thianghlim tur a ni. Chhungkaw ei bel a thianghlim tur a ni. Mihringte hi mamawh ngah tak kan ni a, chhungkua pawhin A mamawh chi hrang hrang kan nei a, tisa thilah mamawh kan ngah em em a, tisa thila kan mamawh te hi sumin, pawisa in a lei thei deuh zel mai bawk a, chuvangin sum hi thil pawimawh tak a ni. A eng emaw tiin han intirau viauin sum hi han sawi nep thin pawh ni mah ila, sum pawimawhna hi a tak taka kan nunnaah chuan sawi nep theih a ni lo. Chuvangin sum hi a pawimawh a. Chutih rual chuan chhungkuain sum hnar kan neih hi a thianghlim tur a ni. Kan ei bel, kan thalna khur hi a thianghlim tur a ni. Sum thianghlim lo, ei rukna in emaw hmanga kan neih hian chutiang chuan chhungkua chawm ta ila, Kan buhfai man te, chawhmeh man te, huan lo ram kan enkawlna man te hi sum thianghlim lo hmanga kan neih ni ta sela, chhungkua hian kan ngeih a rinawm lo a ni. Chuvangin chhungkaw ei bel, chhungkaw sum leh pai kan tlan hi a thianghlim tur a ni. Kan fate seilenna hi sum thianghlim lo ni ta se, nun tha anmahni atangin kan beisei let ngam angem? Kristian chhungkua, Pathian ringtu chhungkua chu sum leh pai a lak luah thianghlimna kawng a zawh tur a ni. A sum leh pai lak luh a thianghlim tur a ni. Pathian thu hi a dik a ni tih kan pawm a, chutiang kan pawm a nih chuan sum thianghlim lo hi kan ngeih dawn lo tih a hriat sa a ni. Bible chang kan chhiarah pawh khan kut tling loa sum la lut te dinhmun a rawn sawi a. Mihring hian kut tling loa sum lak luh hi kan hrisel pui lo, kan ngeih lo, kan din chhuah pui lo a ni tih hi pawm ngam ila chu kan fimkhur thiam ngawt ang. Sum thianghlim lo kan lak zawh ve leh a kan pum a nat nghal loh avang te, kan khawsik nghal loh avang te, kan lu a nat nghal loh avang te, natna khirh tak kan tawrh nghal loh avang te hian ngaihtha ngawt tur kan ni lo. Chuvang chuan sum thianghlim lo hi nget ang a ni a, keimahni min ei a, min ei hlum theitu a ni. Kan taksa, kan rilru, kan thlarau ei chhe vek thei a ni. Chuvang chuan hun a lo kal a, hun a kal a kal a, sum thianghlim lo hi kan thatpui ngai lo. Ka chan ber chu sum thianghlim lo lak luh hi mah thingkunga mahni thutna zar sah thlak ang a ni. Thingkungah thu ila mahni thutna zar sat thla ila kan tla tel dawn. Chutiang deuh chuan sum thianghlim lo kan lak hian keimahni min ei a, min ei min ei anga a tawpah chuan kan tla thla dawn. Chuvang chuan chhungkua ina sum kan lak luh, kan ei bel, kan tlan, kan engkim atana kan hman hi a thianghlim tur a ni a, a nih loh chuan chu bawlhhlawh khan, kha bawlhhlawh khan kan chhungkua a thuah ah kan zo lo duh khawp mai. Mi chhungkaw hlim tak, mi chhungkaw hlim tak kan hmu a, kan awt em em a, kan chhungkaw hlimna turin tawlh rem hlei thei lovin kan awm thin. Hlimna dik tak, hlimna zik tluak chu dikna, thatna, leh takna a innghat a, chu chu a mawi em em a ni. Chuvang chuan tur a ni pahnihna kan sawi, sum kan lak luh hi a thianghlim tur a ni tih hi a pawimawh khawp mai. A pathumnaah chuan chhungkua a him tur a ni. Khawvelah hian himna tluantling kan hmu hauh lovang. Chutih rual chuan chhungkaw himna hi kan thupui ber tur a ni si ang. Chhungkua hi taksa, rilru leh thlarauah a him tur a ni. Taksa himna chungchangah hian sawi tur tam tak a awm a, khawvela kan awm chhung hian kan mamawh ei leh bar, sum leh pai kan mamawh a, a mite awt ngawih ngawih lova awm te pawh a tul a, mi baka nawmsak leh mi baka khawsak Chutiang lam chu kan sawina ni lo sela, thlabar leh tlachham reng renga hlauthawng dep depa kan awm lohna turin kan beih a tul a, chu chu taksa himna kan tih a chu ni. Rual awlh lutuk lo leh dik lo namnul khawpa kan awm lohna turin chhungkua hi kan tang ve tur a ni. Chutianga kan thawh theihna turin Pathian hnenah kan dil anga, hriselna tha kan dil anga, Pathianin pek pawh min pek pawh a phal ngei ang. Taksa himna hi khawvela kan awm chhung hian neih kan tum tur a ni. Mi tam tak chu thawk lova neih te kan duh a, chhungkaw tam tak chuan deh chhuah lova neih te kan duh a, Chu chu kan chhiatna bul a ni leh lawi a. Chuvang chuan kan tu leh kan fate midangte awt reng renga an khawsak lohna tur leh dik lo leh tha lo pawh namnul duh khawpa kan chhungkua sum leh paia kan dinhmun a chhiat lohna turin kan tang ve tur a ni. Chhungkaw tam tak hi chu kan nei lo kan ti a, kan khawngaihthlak khawp mai, an khawngaih chutiang khawngaihthlak tak tak pawh chu ka hmu teuh tawh. Nimahsela thenkhat erawh hi chu kan tang lo ve bawk a ni. Kan tang lova chhungkua a him theih nan, kan fate rilru a him theih nan tan kan la tawk lo thin. Engpawh nisela kan dam a, kan hrisel tha a, Pathianin thawh theihna hun tha min pe nih chuan Chutah chuan kan tang ve anga chhungkua hi taksa thil tak pawhin him kan tum ve tur a ni. Chutiang a nih loh chuan hlim tak tak pawh hi a har thin a ni. Mi thatchhe lutuk mai te nih te hi him lohna chi khat a ni a, chu chu hlim lohna thlentu a ni bawk a. Chutih rual chuan chutiang khawvel thil kan ngaihtuahna leh sum leh paia him kan tum lutukna lamah hian duamna kawngah kan tlan ang tih erawh chu kan inveng tur a ni. Khawvelah hian duh tawk neih tih a awm thei lova, a tawk ta tia thu thluang der der pawh an awm ngawt ngai lo sum leh pai chungchangah hian. Chuvang chuan duamna thanga awk lo tura kan ṭan a ṭul a. Chutih rual chuan mite awt leh mite en ngawih ngawiha kan awm lohna tur leh duh dik leh dik lo leh ṭha lo pawh sawi lova kan ham bawrh bawrh lohna turin keimahni lam kan intodelh ve erawh chu a ngai a ni. Chuvang chuan Kristian chhungkua chu him a tum tur a ni a. Taksa thil sum leh paiah pawh him a tum tur a ni. A pahnihna chuan rilru himna. Rilru himna hi a pawimawh khawp mai. Nu ber rilruah a rawn rui leh mai anga, min vaw leh mai anga, khawlaiah a lo overdose anga a lo chat thla mai anga, hmeichhe dang a lo kawp leh mai anga, mipa dang a lo kawp leh mai anga, khatiang reng reng min man mai anga, Police an lo kal em, excise an lo kal em, chutianga hlauthawng reng renga nun hi nun him lohna, rilru lam him lohna a ni. Hetiang dinhmunah hian rilru him leh hlim neih a harsa a. Chutiang hlauhthawnna chuan a chhe zawkah min hruai lut thei a ni. Chhungkhat nu, tunlai khawvelah hian chhungkhat nu Thenkhat chuan anxiety kan tih hlauhthawnna, rilru chhungril a lut hlauhthawnna ang chi hi an nei nual tawh mai. A chhan chu kan pa hi a rawn rui anga, min rawn vaw leh mai anga, min rawn ma mai anga, hmeikha hmeichhia kha a kawp leh mai anga, chutiang reng renga rilru seng an awm thin vang a ni. Hlim hi kan duh tur a ni a, Chhungkua hian hlim hi kan ngai pawimawh tur a ni a, kan thupui pakhat a ni reng tur a ni. Chutih rual chuan thil kan duh reng reng chu engmah hi a thlawna lak tur a awm lo avangin, a thlawna neih tur hi a awm lo avangin a man kan pek ve a tul a ni. A man kan pek ve a tul. Chhungkaw hlim kan neih duh chuan chhungkaw hlim man kha kan pe ve mai tur a ni. Hei mi inneih nikhua te hian ruai an the a, chaw kan ei thin a, thalai tleirawl thenkhat chuan safri safri te kan ti a, chaw free te kan ti a. Engmah hi a free a awm lo, a thlawn a awm lo. Tu emaw in a man a pek tal a ngai. Chhandamna pawh hi a man peka chang kan ni. Chuvang chuan a man hi kan pek ve a ngai. Chhungkua tihlim lo fo tu nih te hi kan tum tur a ni lo. Rilru na taka chhungkaw siam thin tu te hian tawrh hun an nei ve thin. Kan senpui chhungkaw member rilru tina fotu, titap fotu, an mittui titla fotu nih hi kawng tluang lo tak, kawng him lo tak a ni. Mahni lu chunga mailing chhek khawlna a ni. Chung mite chuan a tawpah lungngaihna nasa takin a tlak buak thin. Rilru himna leh hlimna kan neih theih nan chhungkua hian ṭan kan lak a ṭul tak meuh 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 a ni. Inlaichinna ṭha siama dik, ṭha leh mawi a innghat hlimna kan ngaihven reng tur a ni. Chutiang a nih loh chuan chhungkaw min ti lungngai thei, min ti ṭap thei, Min vel thei hi khawvelah a tam em em. Naupang kan nei a, kan fate an lo seilian chho mek a, hengah te hian chhungkua tihlim thei turin, chhungkua in hlimna kan neih theihna turin a man kan pek ve a ngai a. Kan hlim lohna siamtu zawng zawng hi kan chhawk thlak a ngai a. Tunlai khawvelah chuan ruihhlo te pawh ni ang, tin Mipat hmeichhiatna te pawh a ni ang. Kawng chi hrang hrangin chhungkua hi lungngaihna in min tuam vel a. Heng zawng zawng hi a ti lungngai thintu, a ti tap thintu te hian engtik ni emaw chuan kan la tuar ve dawn tih hi hria in chutiang midang ti lungngai rengtu ni lo turin kan rilru hi kan buatsaih a tul a ni. A dawt leh ah chuan thlarau himna. Thlarau himna. Chhungkaw thlarau lam nun vei pha lo nu leh pa nih hi vanduai thlak tak a ni. Chhungkua a Pathian hriatna nung nei an awm hi a hlu tak meuh. Chhungkua ah hian member pakhat talin Pathian hriatna nung, Pathian biak pawh theihna thlarau lam nunah. a neih chuan chu chu thil hlu tak a ni. Chu mite chu a van eng chhungkaw lo luhna awm, chhungkua a lo luhna awm ang an ni a. Entir nan chhungkua member ah hian tumahin Pathian hriatna nung hi nei lo ta ila, van eng kan inchhunga lo zam lut tur, lo lut tur hi a kawngkhar kan khar vek tihna a ni a. Chuvangin chhungkua member zinga pakhat talin Pathian hriatna nung, Pathian auh ei theihna a nei a nih chuan chu chhungkua ah chuan Pathian eng, van eng a lo zam lut thin a ni. Pa, Pathian be ei thei lo tha kan cheng ho a nih chuan kan hma bak a thim a, a thaw i pik thlak hle a ni tih kan hriat a tul a ni. Chhungkua hian thlarau lamah himna a ngaihthah a nih chuan himna dang a zawng a, chu himna chu himna tluantling a ni ngai lo. Thlarau lam malsawmna a dawn theihna turin a tang thei a, Pathian be ei thei awm sela, chu chhungkua chuan Pathian au ei thin awm sela, chu chuan meisi in meipui a siam angin chhungkua a kang thei dawn a ni. Chuvang chuan kan chhungkua hi kan vai vai a, Pathian kan ngaihsak lovang tih hlauhawm tak a ni. A tha berah chuan kan vai a Pathian ngaihsak thin, Pathian pawl thin, Pathian be thin ni ila. Hlauhawm ber mai chu Pathian ngaihsak lo tha hi kan cheng hovang a, Pathian ngaihsak lo tha hi chaw kan kil hovang a, kan mu ho thin ang tih hi kan hlau tur a ni. Kristian chhungkua hi chhungkaw famkim, sawisel bo, Pathian nena ni leng lenga inpawl thin chauh te hi an ni lo va. Kristian chhungkua chu Lalpa avanga taksa, rilru, thlarau-a hmasawn thei chhungkua hi an ni. Sual thei lo an ni lo va, suala lungawi thei lo, suala innghat tawp thei lo chhungkua an ni zawk. Felna lam kawng Lalpa lamlianah a inher a, Kristian chhungkua chu. Chuvang chuan chhungkua hi Lalpa lam hawi thei tura set dik hi a pawimawh ber lai chu a ni. Chutah chuan a chhunga chengte hi kan pawimawh khawp mai. Pa in tih tur chin a nei ang. A fate zawng zawngah chuan a awh zo vek lo mai thei. Nimahsela nu pawhin tih tur chin a nei ang. Dik tak chuan tunlai khawvelah Kristian chhungkaw tha tak kan neih theih lohna chhan tam tak zingah chuan pa ni khua lo te, thalai ni khua lo te hi kan tam em em mai a ni. Heng mite pawh hian, heng mite hian chung mite chuan inngaihtuah har a, Lalpa lam thlir a, he chhungkua, kan chhungkua theuh hi a dik lam zawh thei tura, a tha lam zawh thei tura keimahni insiam rem theihna nei la chu a lawmawm khawp ang. Chutianga min siam rem tur chuan Thlarau Thianghlim pawh sawm ila. Chutianga kan keimahni chhungkua a thawk tur chuan Thlarau Thianghlim hi i beisei ang u. I tang ve ang u. A man hi i pe ve ngam ang u. Heng tura ni pathum kan sawi tak te, tura ni pathum kan sawi tak zingah khan chhungkua a din dan a dik tur a ni. A ei bel a thianghlim tur a ni. Chhungkua a him tur a ni. Heng pathum hi ngaihthah lo ila, he khawvela kan dam chhung, kan awm chhung tawite ah hian chhungkaw tha tak nei turin leh Lalpa innghat chhungkua beisei ve ngam turin tan i la ang u. Pathianin thuchah kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.